India le China in rina bula thingtlang kho pakata chuan patling pakhathiana fanu anikai hne na thontu makdo chu arila chupa chuan mihring le ching hnia ni kop thei hi an oma chu ching hnia chuan a beitu te chu bak manga thlem chuak thinin kan omna ram ngo hi aveng him thina zana reng pona I chuak tura ni lo ti in a rila anika I chuan a pa thu soi chu uluk dawanga thla in an kongkhar chu ba khovin an ron suwa pa ber chuan a thon thu soyang kha athleng don ti hria in silai nen pona chuan a chuaka ching hnia chuan ron bei thutin anikai pa chu a se hlum nga la anikai po chu bei vele in e ram ngo hi a hrang na sa ve khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u baskar chuan a boss mu in atira kan mu ching hnia omna ram kha an company tan man an tuma aram ngo chu thria tumin baskar hne na chuan lo wazir chiang ang cheti in a hrila an boss uipa chuan bo hrapin baskar chuan angai na lo viau maya an boss chuan ngai dam dila abo lo mai ang cheti a hrilin baskar chuan ngai dam adila an pu chuan hlotling taka try phoril ru I min theiani chuan ikai sang mayang kan company hian ramzau kan mamoti in a hrila baskar po chuan thingtlang mi teril ru min nge atum bok baskar chuan anaw pakhat chen puin athil ti tur chu a hrila apa chuan ram video call in baskar chuan thingtlanga azin tur thu chu a hrila pa ber chuan inaw po kha hruai vero ti a hrilin baskar chuan anaw baka a thian de thren khat chu hruai ve atum ta ani baskar chuan thingtlang khuwa chu pan tumin a thian te pahni po a hruai ve a kong chu cheve hle in zo chu motor nor kan ngai fo do na ni hiti in a hrila a thian pakhat panda chuan thingtlang mi te chu hra chiang ve dovin an thlenna in tur chu an thlenga bakrol zet mai hi lo omreng in baskar naw chu a khek tura anaw chu aw vakin a khazuam lo viau maya an chetla vel chu ching ni rol zet hian a lo thliren bok atu kaniya baskar chuan a thian panda hne na thingtang mi te kan ko mangai do na an ril ru ka min thei nan thei top min chu pui ro oti in a hrila khuwa alal ho chu mu in ram ngo kan thria hian hlok na tam tak in tel do na chuwang chuan ram ngo thria phalna min pe mai ru ti in a nge na khuwa cheng te chuan lo rem ti in baskar te chuan na an tran ha la thingkung upatak tak RCX kai te chu JCB manga thria jelin pathian thil siam moi tak te chu suman du luata an kit pop ani baskar te chuan an chena in lampanin anaw chuan ching ni atanga hrikai thei a oma kan film khurvio nga yang ti in a hrila baskar chuan suma om chuan eng hri po kaila kanin en koldam le ma yang ti in a changa panda chuan ka in peng ka thleng ka lo chukwang ti in a hosana China bong lian zet bu in an hlau dawa baskar te chuan an in lampan le in khuwa chu athim to a anaw chuan thim hrim hlawin an boi viau maya an motor light a that lo em awang chuan che sualin thing an suwa baskar naw chu khek le tuarin zo chuan a hawa motor chu siam thattumin baskar chu apa ina ron video call le a sungman tur kamamotia ron dilin net wa ka that lo em awang chuan a chang thei lova China bong lian chi chu mule in a bulloka ching ne bok chu a munga la ching ne mi chu sen room in baskar chuan anaw te trampuina ngenin a aw nga la ni masela zo te chuan fiam thu emoti in am pui du lova baskar chu tlan che in zo te chuan an en renga thingkunga lon ngalin ching hnia chuan se atuma zo te chuan vomin ching hnia chuan baskar mong tama tak chuan a hap thoka baskar chu khek tuarin anaw te chuan ching hnia chuan tlana khuwa chu pan ngalin thingtlang mi te chuan an hriat lawin damdoi in po an pan du lova khuwa doctor om anika itsu pan ngalin anika itsu an alo en kol ngal zunga baskar chuan zep tlatang cheutia hrilin a hliam chu a silfai saka damdoi manga chiu mu ngalin tlema baskar an among khal a chan trep ani ber mai atu kaniya baskar taksa chu danglam tranin thothok lai te chu olsam te in aman theya
an ina ei tur om angang chu ei ngal bor borin dar thalang ma chuan a ding tewa asa te chu lo thasotin a rim hriat na po chu a chak thara thingtlang tripod chu an ril ru min tuma pan le in kong laka sa zupui tlalai te chu aman thei zela anaw le jo chu an makti hle in tripod chu an muwa tripod chu an ram ngo chu san chu lo du lo vin Baskar le panda chu an beidong trana Baskar chu an sum manga thlem tum le in tripod chu an thin rima an ral thuam phorim Baskar chu an atiluingam lova apum chu ron na vakin ho mai atuma panda chu an tribe zinga doi thiam oja wa muang u ichunga thil thleng a hremayang ti in a hrila oja chu an tuya a mai phum tirin Baskar chun ching hnia kha a muwa ral khata om midang tong te chu hre thei zelin Baskar chu an chan a hrelo viau maya doctor anika I kha wa mule in maktak mai na liam chu alo dam to a Baskar chuan anikai chu zanin festival lama min kalpui ta che tia so min dam lo ma se ho le nu la chai chu a ban san thei chuang lo ani zan ani ya festival lom tu chuan Baskar te po an kalve a Prakash nen chuan in mu in Prakash chuan na hi naktuk lama kan tran to ang ti in a hrila Prakash ho in ching hnia kha na ron beya a lekha poimo na tho na tur chu tui chuan len boda in a tu kaniya Baskar naw chuan Prakash sunga thil thleng chu soin police an ron lang ma la police lam chuan Prakash kan charna bula I jacket hi kan muwa I soi sa ani lo mo ti in an ron do pa jole panda chuan ni lo ve Baskar hi a in rol lo mi hring pakhat ram hnuaya ka muwa chu mi hring chu ching hnia in siam dang lamin ching hne mi hring kan ti ang chi kha ani kha Prakash a beita alom ti in a lo chana police lampo chuan ti vak ngai na hrelovin Baskar chu apum mana le a doctor anika I chuan en kolin damdoi manga chiwa tuma Baskar chuan hriau hlau le in chiu chu adu lova a thin rim chuan khum choi makin amit mengte chu adang lama anaw te chuan makti le in ching hnia in a se atang kan Baskar hi a chiang thei to lo ani jole Baskar naw chuan an u om dan danglam chu mak an titrana achunga engchi nge thleng hre turin en thla kan tuma Baskar chu an pu chuan an kholin an hachung chang chu aron zota Baskar chu an kaching fel trep to tia lo changin Baskar chu a in thiara tuya om lo wang chuan towel chu mangin pona a the chuaka jole anavin Baskar a ek test tu ra lo lak tum chu the fu in jo mai hruk nan chuan an manga jo te chuan Baskar chunga engchi nge thleng hriat turin a ek an en dik ani ber mai Baskar chuan Prakash ruang khawa enin a hliam anasat eva wangin an chan man lova doctor le si pailal chuan uluk taka enin doctor thuron ang chuan halralan tuma Prakash chu halral ni in Baskar chuan a en tha a oja khan pui thu na thil lo ti in aram ngo kumtam tak an lo chena chu chu asan an tum lova aram ngo thria tum tu te chu ching hnia in a be then ti hria in jole Baskar naw khan anika I chu an va muwa Baskar eka chuan samzai an mu thu hrilin an hrethiam lo viau maya panda kharon thlengin ching mi hring om dan chu asoya anika I chuan hosan dai in panda chuan thabial zana mi hring chu ching hnia a chang thin ti in an hrila jote chuan Baskar kha mu tumin an tlan ho nga la tha a biala wang chuan a chunga enge thleng don hriat chuan tumta ani tha chu rap do takin a bial kula Baskar chu danglam tranina taksa chu ching hnia a in siam trana awu tia huk tuarin zo te chu an ron thlenga anin lu atanga ching hnia ron zong chuak chu mu in an ha la reife an nu chon ching hnia anga hramin ching hnia chu an kova ching hnia boxer ha chu ko chuak in Baskar boxer nge ani ti an hretheya Baskar chu an beidu lovin ram hnuai lama atlan san daya atuk zinga chuan ron harina chunga thil thleng chu a hrethiam lo khop mai Baskar chu ho ina chunga thil thleng chu a hrethiam lo viau maya jote chuan ching hnia mi hring ani ti hret to in a boxer mangin an chui chuaka Baskar chuan ramsa tong po hre thei zelin ui chu ei du lo chan te chu a hrethiam to a an tho pui pa chu ching hnia ina se hlum ti hrele zelin ani kai nen chuan anin hiala ani kai chuan kan ram ngo hi ka hmangaya ram ngo ti chereu tum ching hnia ina be hi poi ti na ka nei lo ti ina hrila panda khan Baskar chu ani na ron hreve in midang bula soi chuat chu atuma nima sela Baskar chuan room thain engma asoi ngam lova an bol pu acha kha wa mu tumin alo om lova police ho chuan ching hi che na chu lo hreve to in ui sathiam ne nan ron cha chuaka sapel tu ram wachal enga mozat kho min ching hnia chu ka antuma ui te chu Baskar khan lo room thain an tlan cheve bok
thabial zana niya baskar chuan ching hnia chang le don ti hre in anaw le zon he na chuan ama phur bet tur chuan a hrila sipai karnel chuan ron mu in get chu akhar ngal maka zo te chu tlan chuak theilo vim baskar chuan thlaeng chu a han mu theya ataksa chu danglam le in zo te chuan am phuara sipai lal chuan video a lo cover vekin baskar chu ching hnia aron changa anaw le zo chu be theilo vin ami hring ril ru tlem ala puwa sipai lal chu baskar se tu ching hnia khan lo se hlumin baskar chu kong a hon saka an pahnih chuan in zoi chuak dain zo te pon ti vak ngai nan hrebik lo ani atu kaniya baskar chu mihring anga lo ho le in zo chuan hosan mai atuma baskar hian bin la ei du mayang ti in baskar naw chuan a thlema baskar pona ei lo tur thu tiamin zo chu an min theya panda khan ron mu in oja kha a towa kan va mu don em ni ti in a ron soma oja chu va mu in kan ram ngo te hi kan pi le pu te hun laia trangin veng him tu ching nia kan nei thina ram ngo ti chereu tum tu te chu a se hlum thin ching nia chang mi hring chu mi hring pa nga ya ni le theinan chuan kong khatchi a oma ching nia in a se na mun le a se na nga ya khan se le sela mi hring pa nga ya chang le mayang ti in a hrila zo te chuan ruam man na siam halin ani kai po chu engkim an hrila baskar chu ching nia se tir tum le in mi hring pa nga ya siam an tum le ta ani ani kai chuan eng tin nge ching hnia chuan a se na hmuna che aron se le theyang che tuna i om dan hi ipom thei mai lo em ni ti in a zota baskar chuan ching hnia ni a mi dang ti nat ka du to lo chu wang chuan min pui mai ro ti in a nge na ani kai chuan ram ngolan theina view nuam taka baskar chu a hruaya e hmuna om reng hi du lo em ni a moi em hi ti in a zota baskar chuan nia a moi in anom mel tak zet ni ma sela khopuya kho sakka du zok ti in a changa ani kai po chuan ram ngo moi na hril tum ma se a hlotling theilo ani police le sipai ho chuan ching hem bi hring chu ka ve ngei tumin anin bua sai mup mupa an ram go veng him tu ani shelo vin ching hem bi hring chu ka hlum mak an tum ve bok baskar te chuan ching hnia in a se na hmun kha thlengin in se tir le chuan tuma panda chuan sipai ho in an ron zong cheu tia hril tumin khol an chang theilova baskar chu in khai le in ching hnia chu aron suak ka ni ma sela sapel tu te chuan on ka pina se man lova baskar chuan ching hnia kha zongin atira kan mu ani kai te ina khana luta ching hnia ama se tu ka ani kai lo ni rengin baskar chuan enge i om ziania ti ina zota anika i chuan kumza chuang he ram ngo hi kalo veng him to a ram ngo ti chereu tum tu te ka be thin nang po ram ngo veng tu atan ka du che ka se ta che ani kha ni ma sela mi hring pa ngai ni i du chuan ka se le ang che ti in se atuma ni ma sela sipai ho ron thlengin ani kai chu muthil na in an ron kap bu hil ta ani ani kai chu sapel tu te chuan manin baskar chuan kan tran puya ngai ti in anaw te chu a hrila ching hnia chuan chan le tumin thabial zana ni lowa wang chuan a chang thei lova a thin ti rim tumin kutlak thin ma se a chang thei chuang lova panda chuan tribe ho te hian an ngai tu na an man na sat chuan thil ti theina an nei thin nang po i ngai tu na kha mang na saroti in a hrila baskar chu in ngai tu lungrun in ching hnia chuan a chang le theya ani kai chu tran puya tumta ani baskar chuan ani kai an hre na hmun chu panin sapel tu te le sipai police ho chu awa beya ani kai chu chua tumin an khungna chu a hong theilova pasal thate nen chuan in bein oja khan ani kai chu aron chu a sapel tu te chuan ani kai chu ka pin a hliam na sa viau maya baskar chuan sapel tu te chu beile in a hne veka oja chuan baskar te thian dun chu lom thu hrilin ani kai chuan ram ngolan theina hmuna khan a hruaya ke chu ka hliam awangin ka thi to dona nang hian ram ngo iron veng him to ang ti in a thu nei na chu a hlana amit chu sen ve to in ani kai chu khama azuang tha a baskar kuta ram ngo himna chu a om ta ani